Pu Faka, Faktar Mita, Ziaktu Kawpchawng Thu. Bawia pa, hetiang ringawt hi chu Bawia hma khua tan pawh tha lo a nia, insiam that tum ve deuh teh. Rini chuan a sawi zo hman tawk a ni. Ka fapa hma khua ti chhe tu ah min ngai a ma, kei officer Lalfakzuala hi zu rui thiam lo ah min ngai maw? An inchhung bungrua chu thlawk darh nghal chuai chuai a, a fapa tawng thiam ve tan chauhin a ngaihna hre lo leh hrilhhai takin a en reng tih lam a ngaihtuah lo. A nupui leh fapa chuan an thlamuanpui tur ber, pa ber inhrosa lai chu mittui nen an lo uipui tui lian thlir tawp a ni ber. Puma faka chu rei lo te ah zu ngawl ve lo ni ta a, zu chuan a taksa thunun sak a ni ber tawh e. A ruih lai leh ruih loh lai pawh thlir lovin tibuaitu nei chho tan ta a. A zan mu lai, a mumanga thah tuma beitu tawn avanga a rawn ṭe chhuah chiam chang la tam ta. Rei lo teah zu chu nghei ve bawk mah se a tibuaitu chuan a thlah duh ta hauh lo mai a. Zan khat phei chu an chaw ei kham a inthiar chu bathroom chhungah hlauh nei tih hriat takin a ṭe chiam mai a. Chutia chhungkaw pa ber mang anga au tak chiamah chuan a nupui chuan thenawmte punin bathroom kawngkhar an ti chhia a. Bathroom chhungah chuan bathroom bucket vel bawiin a lo let der mai a, a huh hnuang bawk a. Chutiang reng reng chuan a kawng thlan fuh loh rah chu a tel tan mek reng a ni. A hnuah a nupuiin a sawi leh danin heta bathroom a inthiar lai hi amah ang chiah chu bathroom tukverh atanga lo lutin thah tumin a rawn bei a ni awm e. A harh chhuah leh a damdawi ina awm chhung zawng pawhin hlauh nei tih hriat tak hian a rawn ṭe leh chiam ṭhin a. A tawp a tawpah chuan hospital tukverh atanga zuang chhuakin a nunna hialin a tuar ta a ni. Puma faka tibuaitu hi enge tunge nih hriat a ni lo a. A thih hnuah erawh inlar nasain chanchin duhawm loh veng chhung ti titling hat tham a siam ve hial a. Veng chhung thalai ten an ṭih a, nutling patling a ti ral ṭi a, veng chhung boruak a chiah hneh hle ni awm e. Puma faka pui reuh chu a bangah ṭen ṭun nen Pi Zuali chu a ang hlak hlak a, an zu man Puma faka khan a bat sak hnem viau a ni awm e. Ani vengkhat officer lian a lo ni bawk nen an bat tir ngam lo ṭhin si lo a, A ba pek hmain a thihsan leh ta reuh si ni. Amah puma faka ai mahin a zu man bat a pek hman tak loh chu a ui zawk mah ang ta riau nghe nghe. An pain a lo kam khat zeuhah chuan Pi Zuali pawh chu inthiam lo leh hnuhnawh a, vawk chaw pe turin kawmthlang lama chhuk thla zui nghal a. Rei pawh rial lo, Pi Zuali chu hlauthla barin a rawn tlan chhe chho hlawp hlawp mai a, an pa leh zu lo dawr mek tute chuan a ngaihna an hre lo hle. Pu, Pu Mafaka! A sawi hlei thei lo, midang chuan an lo chiau au vat a. Pu Mafaka thla kha lo lut em? Inchhung a lo awm ho chu an phawk hra hlawm a, kawmchar lam bang chu rawn inzut ri nghal rawk rawk bawk a. Pi Zuali hlauthawng chu ṭe teng tung mai a. Midang ho pawh chuan an ngaina vak bik lo ania nge, kawng an khar nghal vat bawk a, thawm chu a reh zui nghal mai a. An ina fal deuh avangin an zu zawrh leitute pawh chu an haw ngam lawk lo va, a hnu deuhah midang zu lei tur lo kal rualin an haw ve ngam hram a ni awm e. Pi Zuali te nupa chu mahni a riak ngam lovin an pa u fate thian ho chu riak an sawm ta ngawt mai a ni. Pi Zuali te chuan thawm engman hre zui tawh lo va, zu zawr erawh an sim phah hmak a ni. A hnua Pi Zualin a sawi leh danin a vawk chaw pe lai kha an vawk inthlang lamah amah hnungchhawn zawngin a thu reng a, ngaihthat lohna pawh nei lem lo va vawk chaw suah lai chuan Zuali, inturin nei em? Ka ba dawn a nia, ti a Puma faka thla chho nul nul a hmuh chuan baklengin a tlan chhe chho ve ta nghal a ni. A dam lai, a ruih loh laia papa ngai tak ni si kha, a boral hnu hian thawm mak tak tak leh chanchin mak tak tak a nei ta nuk mai. A ruang an lumen zana tha lai, mitthi inkal te thil tawn mawlh hi sin rap awm. Mitthi ina zai mek te tui in tur ngaihtuahin Uaime hruaitu pakhat chu Pu Mafaka te inhnuai lam panin nula pali te nen an chhuk thla a. An inhnuai hi choka tan an hmang a ni. Inhnuai light hi a chiang kuan lo avangin a rawn thim leh zuk zuk thin a. Nula ho chuan hlau rilru viau mah se an hruaitupa tel ve vang leh inchung lama zai thawm a awm avang chuan an hlau lo lui a ni ber e. An zinga pakhat chuan tui dahna Bright-a mi chu bura thal chhuak zel a, a thianten inchung lam an lo thiar chho ve zel a ni. Bur hnih chauh thun a ngai tawh tihah chuan an hruaitupa chu phone hmangin a chhuak nulh a. A tui thaltu ber Sangsangi chuan a thiante chu be mawlh mawlh a. Bura a tui thal lai a thal zo va, a hawi chhuak chu a bulah a thiante reng reng an lo awm tawh lo. Kimi! Diki! An reh hmak tawh. A ngaihna hre lovin a hlau rilru ang reng viau a, light lah chu a rawn phe ang zuk zuk bawk si. A tui la thal khah loh bur ruak a pia awm chu amahin a rawn intheh phei thuai mai a, a phu chiang kher mai. Duh tawk rawh, an indaih tawh ang. Tia a chhak thim lai khum ruak atanga lo tawng a hriat chuan a phu chiang kher mai. An hruaitupa kha ni ring a. An hawi chho chu an mitthi Puma faka kha a lo ni a, a hlau lutuk chuan a awmdan a hre zui thei ta lo hial a ni. A hnu an sawi leh danin Sangsangin tui a thal lai khan kawmthlang lamah Puma faka thla chuan anmahni hnungchhawn zawnga dingin a lu chu lo tihher kual khum vel a ni awm e. Chumin hmuh chuan tui thal mek an thiannu pawh ngaihsak hman tawh lovin an tlanchhiat san chho vek a. An thiannu chu a rawn chhoh mai lo vangin Uaime hruaitu thenkhat hnenah an thil tawn leh Sangsangi lo la chho ve lo tin hrilh a. Uaime hruaitu thenkhat an zuk chhuk chuan Sangsangi chu zun cheh phungin chhuat lai a lo tlu ni awm e. Mualphona thlen palh takin tumah hnena sawi lo turin Uaime hruaitute chuan nula ho chun ti a. Thil hmuh leh hriatte sawi lo a awm thei lo. Hmeichhia na nana chu an lo zep rei thei lo va, khawtlanga darh nghal thuai a ni. An sawi leh dan pakhatah phei chuan Sangsangi hlauthla bara tlukna choka kha Puma faka zu ruin riah nana hman ber a lo ni awm e. Chuvang pawh chu ni mahna choka khum pakhat a awm ni. Puma faka boral an hriat rual a, an inbungrua te singsatu zinga La tleirawl ve tak pakhat chuan an varanda thlang lama Puma faka a dam laia a thutna thin chair buk thei a, a thu bu zuk zuk laia hmuh te pawh chu thenawm hnaivai te beng a thleng ta thuai a. Ruah sur thut thei a nih vangin khuar inchhunga leng lo ho inphenna atan an sil pawl inkaih chu mihring ke hniak thla lang zawt zawt hian a rawn rap puar pap pap mai a. Inchhung zai boruak ti bahlah hial khawpin pawna thu te chun ṭe teng tung hial a ni awm asin. Tin, pawn lama hnung lama thu te, lungṭhilin an hnung lam aṭanga rawn theh leh zeuh ṭhin te khan khawtlang titi siam tam phah viau a ni. Thlanmuala vuina hun an hman laia Pi Lalroui ni khaw hre lova tluk tawp te kha a chhan dik tak an hre lo a. A meng rei ṭhin a, a taksa in a zo lo niang an ti mai a. Thlanmual thlang lama puma faka a zu in nasat avanga hnar tawk hler hlurin a lo insiam chhiat khum vang a ni reng si a. Thalai nia khuar inriah loh chu zahthlak tih hriain thalai ho chu nin pu lut sap sap a. Dikte chu a la naupang falin a la dawih rilru bawk a, hreh chung chungin khuar inriak tur chuan a inpu lut ve a. A huphurh ang aiin khuar inriah boruak chu lo zang khai a. A thenin phone an khawih a, a then nuihza fiamthu thawiin an ri dar dar a. Sana lo tlai a, upa deuh ten Mu tawng ule an tih hnu chuan tui takin an mu hlawm a. Zanlaia pel awrh chauh tihah chuan Dikte chu pawn lama thawm ri thlawp chuan a ti harh zawk mai a. Rei vak loah kawngkhar chu rawn inhawng ri burin a kil bera mu hmangaih chu rawn tlan chhe lut chiam mai a, a mak a tiin a ngaihna hre lo hle. A hnar chi ten hniam taka thlawhna an rawn thlawh tir tih loh chu thawm a reh thiap a. Diktea erawh rilru nuam lo takin a mu meng kar thung. Reiloteah kawngkhar a rawn ri rak a, Puma faka a hmel nelawm loh thei ang ber pu chunga lo lut a hmu ta mai a, a khur nasa ngei mai. Midang tih har a tum lahin a che tha ngam si lo. Thlan fimin a bual zawih zawih a, a inlu khup thuai a. A bul hnaiah ke pen thawm a rawn hnai a. A milhin a milh ngam lo hrim hrim a ni ber. Vawili vawi nga vel Puma faka thla chu a vei kual hnu chuan thlang lam tukverhah chuan a chhuak zui ta a ni awm e. A tuk zingah chuan Dikte chu haw nghal nal nal a, a nu leh pa te a thil tawn hrilhin riah leh chu tum tawh lo nasa mai. A nu leh pa te chuan an veng chhung boruak leh titi leng vel an hriat ve vangin Dikte chu an lo hrethiam em em hlauh a ni. Hemi zan hian Dikte chauh hian Pu Mafaka thla kha a lo hmu lo a, a mutna piah deuha mu Ruatkima chuan Pu Mafaka bedroom lama lut lai leh a fapa muhil lai a va en sek chu zun che phungin a lo hmu ve ni awm e. An sitting room leh bedroom inpindanna hi inhriat a ni. A pu hrawn lai ber Pu Mafaka boral tak avangin driver hminga chuan midang a hrawn a ngai a. A pu thar chu fek fawnin Pu Mafaka anga zuin mi nih ve lo vangin a nel pawh nel lo hle a. A pu thar chuan Pu Mafaka chu ral ve ngei a duh vangin a thawhna department in an ral hma a lo va ral a tum a. A pu thar nen chuan Pu Mafaka te in lam chu an pan phei ta a. A pu thar chu ngainat zawng a nih loh avang leh department in a hrana ral nan neih leh dawn tho avangin inchhungah pawh lut ta lo chuan motor ah chuan phone khawihin a lo thu hle hle a. Hminga, khawi maw? Pakhat chu han phawrh leh teh. Tih ri hriat chuan a hmel hriat tuten emaw an lo fiam mai mai a nih ringin a uk sak lem lo. Tuman an be zui lo a. Tunge maw ni le? Ti rilru niah niah chung chuan a indawm kang a. Motor side glass atang chuan a pu hlui Puma faka tih hriat ngawih ngawih kal liam lai chu a hnung lam a va hmu a. A chanchin a thla hrang tin sawi nasa nen a hlau ve hle niang chu inchhung lamah chuan a lut ve ta ngawt a ni. Khua rawn dur a, ruah sur tak tak hmain a pu thar hrawn chuan haw a rawn rawt hlauh a, dik tak chuan Puma faka te in leh chheh vel chu kalsan vang vang a duh ni. A rin lawk ang ngeiin rua rawn baw hawk hawk a, tlan chak hleih thei a ni lo. A mi phurh pa lah chu muhil tui em em mai a. A pu hlui Pu Mafaka nen an zuinna thin an thlen chuan a phu zawk a. Ruah sur buan buanin a motor darthlalang a far huh zawih zawih karah chuan Pu Mafaka a pu hlui ngei mai kha an zu indunna thin hmuna ruah do a lo ding a hmu ta thut mai le. A rak chul a. Enge hminga? Enge? A pu tharin a rawn tih riah chuan a harh chhuak hlawl a, a hamhaih leh zak bawk si chu sen ap ap a. A, ka zai a nih kha, a ti ta ringawt a. A pu lah chuan, Va zai thiam awm lo em em ve, a la ti hmuk zui. Vai mistiri Pu Zela kawmthlang a rangva khawr chawp tha vak tawh lo luahtute chu an inhau ve nak nak a. An inhauna deuh nge ni? A helper Salima chu a zan a zanin a ti tau chhuak nghawng nghawng mai a, rei a rial lo. Tap purin a rawn tlan chhe haw leh ta mai a, sleeper khing pawh a bun lo. A thil tawn a sawi chuan vai awm ho chu hlauin an ṭe chel chul mai a. Pu Zela te chhung chu zuk tlan thla nghalin vai ho chuan thil thlen dan an lo hrilh a, an tap pur hlawm bawk a. Salima ber lah chuan a thil tawn sawi ngam tawh hek lo i. Pu Zela chuan an in lamah hruai chhoin an sitting room chhuatah chuan an mu tlar put ta ngawt mai a ni. A tuk khawvarah Pu Zela te chhung chuan Salima chu thiam taka zawtin zan lama thil tawn chu an sawi tir a. A ti tau kal chhuak kha an kawm chak maiah Pu Mafaka thla chuan lo ti dingin a lo insiam chhiat khum a ni awm e. A tirah chuan Salima chuan nuih tlawn viau mah se thla hrang chu tlawn lungawi lo har deuh a nia nge, tap purin a tlan chhe ta kha a nia. A thil tawn Pu Mafaka thla hmuh dan chu Mizo tawngin sawi fiah thiam hek lo i. Hetian, hetian, hetian tia Tiin a mitte chu keu vel a, Pu Mafaka thla chuan mit tung vekin a lo insiam chhiat khum a ni awm asin. Heng vai ho hi Pu Mafaka khan kum chan ve dawn chu a insa a lo ruai tawh nghe nghe ni. Section yma inthlan tharna hun leh member boral te sunna ni angin Pu Mafaka pawh a dam laia yma committee member a lo tel ve thin avangin sunna hun an hmang a. Ngawi renga dinna hun an hmang tan chu kawngkhar chu rawn intheh hawng dawt mai a, kawngkhar hnaih lama awmte chuan phu nasa kher mai. Pakhat chuan inti pachangin kawngkhar chu han kalh tha mai a, an programme awmsa chu buai loin ngawi rengin an ding chhunzawm mai a. Reiloteah an inthlanna in bang tile chu a rawn inzut ta sek mai a. Hruaitu chuan boruak tizangkhai turin programme dang a rawt nghal ta vat a. Inthlan an tan dawn laia an inthlanna in piah thim lai deuh a, patlingna tuar rum ri chu a ngainat awm vak lo a ni ngei ang. An inthlang zo an ban hnu pawh chuan pawn a chhuah hmasak chuan hreh deuh ṭham a, eng em chun tawng lo hlauh a ni awm e. Zan rei a ni tawh a, Pu Mafaka zu inpui ber thin, Val Senior, rui nawi ve thei zet Laldinga rui phur chuan phone in mi hran hran a be kual chiam mai a. A mi biak ho te lah chuan an lo be tha peih vak lo nge, a vin leh hlak hlak thin. A biak dan hi lo biak bawrh bawrh a chak awm loh ve bawk aniang. Inchhungkaw member ai tam toothbrush in kawl ve tho lo maw? Kawl ve awm e tih vel mai mai. A rak a rak chu a chhak in a muhil thei lo, Lalmawia chuan a khum bul tukverh atang chuan a lo nuih dir char char a. Rei vak lovah chuan Laldinga chu tu emaw in a darah rawn beng thak thak in haw tawh tur leh zu in tawh lo turin a hrilh a. An inbiak sar sar hnu chuan an kal bo dun daih a. Chu thil lo hmutu Lalmawia chuan Laldinga zu rui hautu leh hruaitu chu Laldinga zu inpui thin thla hrang ni an sawi Puma faka thla ngei kha ni tih rawn hmu chiang em em a, a inlukhup a, a khur a, a chi ai chhe lo chauh a ni ber e. A tuk zingah Laldinga ruang hi an veng thlan mual an chhar nghal mai a ni awm e. Puma faka thla a thawhpui ten an office thlang thingkungah a letling zawnga vak chho an hmuh dan te, an thenawm ten a fapa a nuin a bual zo a kalsan lawk hlan a Puma faka thlain a pawm lai an hmuh te, a zuan thlakna damdawiin kawta a thlan hmuh dan leh inlar dan dang dang hi chu ziak tawh lo mai ila. Puma faka thil tawn amah tibuai thintu leh boral chhan hi tun thlengin a chhungte atangin sawi chhual a ni lo a, nun awhawm leh zahawm tak nei thei, zuin a nun a ti chhia a, a nunna hialin a tawrh phah ta tih erawh kha chu kan sawina apiangah kan zep sak zel e.